na chuan sakei bak nei le ram safing pathum che chanchin kelo hril dawn che u ni ngun takin lo ngai thlo o sakei bak nei hi ramsa te zinga chuan a lal bera ram sadang te po in an hlau em a an ti buai ngam ngai lo ani ni khat chu ram salal ber sakei bak nei chu apu kongka te mai lai chuan ramsa ti reu te pakhat hi a lo kala a thorim chhia zia chu ron hril kher tapeka kapu I tho hi ram chilat maya ram salal ber sakei bak nei chu a thin rim em a ha hum ta dur maya ti chuan thudik tak a hriat theinan ramsa zinga pinga ti pathum a kota a ti chuan a hmasa beratan beram a han kota a kapu kalau thenge eng thila nge min kota ka ram sapakatin I thorim che me miti peka nangin adik nge yam ti han fiata che kapu soi dik chia ni chu I tho hi rim chenge yani hi mai che chuan zutia beramin a chana wang chuan sakei bak nei chu a thin rim le si a beram lu chu a se chunghal mok meya chumi zoa chuan a pahnih na tan sakei bak nei chuan chinghnia ko le a chinghnia po chu a lo kal ve le a Trilpa logolte hey I thorim siam min ti phat maya kalungoi lo viau ani arim siang rin chelo nangin min han fia sak ve tele la ro pui I tho hi ni pui la ya pangpa rim tui ang mai rim tui ani hi nang hian min bum thei in ring ve ni mo chinghnia po chu alu a se chhum sak le ta mok meya a pathum da chuan sakei bak nei chuan si hal a ko ve thunga sakei bak nei puk chu fim khur takin a ron pan den a puk chung a han lu chuan Olal ber imi ko na ka riat dualin man mo takin nen karon pane hey I thorim siam min ti tu nom phat maya midang pahnih ka ko te ma hian thudik min thil thei tlat no mai nang kamirin berinia thudik tak men thil tele ka tho hirim chenge yem lal ber tun lai hi ka rit lang ria maya thil dim reng ka thelo mai ka ti min tha thiam phot mai te không nghe ka khal phot mai nghe ti chuan sakei bak nei po chuan ti ngai na a hret alawa si hal chuan puk chu him takin a chhuah san thei ta ni hun khira lo thlen hian mi fing chuan ngoi mai thin reng ani